Helai zawk hi min a nih kha. Le tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu, zanah hian hun hlimawm tak mai kan hmang mek laiah hian kan khawvel dinhmun te han ngaihtuahin Lalpa zirlai pass tha te lawmpuina thuziak te pe turin hun lawmawm tak kan hmang mek a ni. Chumi rual rual inchhun tur kan nei a, kan fanu Linda Lalhriat tiki erawh chu he khawvel lungaih hmang anna, ṭahna, mittui tlakna tuar tawh lo turin nangin i hruai chho va, Lalpa amah pualin tunah hian kan chhun mek a ni. Khawngaih takin a kalsan a nu, u leh naute. Thlarau Thianghlim rawn thla buang a, Lalpa nangin i chen chilh a, a hmun ruak te hnan hnawh khat la, Thlarau Thianghlimin hruai turin i kutah kan hlan a ni. Pathian thlamuan a rilru reng reng a hriat sen loh khan, in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven chak chi u sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti thei, a malsawmna, a chenchilhna leh a kaihhruaina duhawm tak, a thlamuanna duhawm tak chu inzan hnenah chatuanin awm reng rawh se. Amen. Sawi tur dang a la awm nuh nuh avangin hun rei tak ka hmang dawn lo a ni. Rawngbawlpui ten Pathian thun rawn chhiar tawh a, ka chhiar ri lo mai ang a. Engtinge hun ka hman dawn ka tih khan sermon anga sawi turah khan a tirah khan min ti deuh dawn a maw ka tia thupui min hrilh khan a ni chiah lovin ka hria a, chuvang chuan tiang ka sawi mai dawn a ni. Awle, ruihhlo kan tih hi enge niang le? Kan tih chuanin thil tlanglawn, Mizo tawng tlanglawn lutuk kan vaia kan hriat a nia. Ruihhlo kan tih chu mihring ina kan nunphung ti danglam thei, kan hnim emaw, kan ei emaw, kan in emaw, kan zuk emaw, kan taksa kan chiu luh emaw hmanga kan taksa kan lak luh a, kan ngaihtuahna ti buai thei leh kan taksa awm dan ti danglam thei chi zawng zawng a kha a huam ti ila a kim maiin ka hria a ni. Awle, ruihhlo kan tih chuanin zu a tel a, damdawi a tel a, damdawiah pawh chi hrang hrang a awm a, met kan tih te zawng zawng nen hian a tel a. Tichuanin. A zuk a zuk chi ganza kan tih te tel a, a tam khawp mai. A zir zau deuh te phei chuan chutiang mai ni lo chuanin a ruih a ngawl kan vei theih chi thil dang dang te pawh hi an la sawi kai ta zel a. Chu thil chu a pawi em em a, a pawina hmu chiang bertu pakhat zinga mi ka niin ka hria. Kan sawi anga hei Lungleiah Chanmari vengah zu zuar venga sei lian ka nia. Kan veng hi pa khawp a maw? Sunday tlaiah chuanin insual hi kan ṭhelh ngai lo. Kan in chhoah hian kan ṭhu ṭhup a, kan en ṭhin. Chutiang chuan ṭhen kawmchhak kawmthlang kan kal khawm ṭhin a, Sunday tlaia insual kan en ṭhin ni. Chuvang chuanin columnist pakhat thuziak ṭhin pakhat chuan thih ngam veng tiin kan veng hming a phuah a. Thih ngam veng aṭanga sei lian, zu ṭhat lohzia hrechiangtu, damdawi ṭhat lohzia hrechiangtu ka nia. Tichuan, Pathian khawngaihna zarah ka piang thar a rawn ka bawl hmasak ber hian ruihhlo ngaite zingah te, inzuar thinte zingah te khawlaiah rawn ka bawl a. Pastor rawngbawlna ka han tan ve chiah a, phun chawngah leh rawn rangva mualah min dah leh a. A ruih theih thil awmna lamah lir hian ka ti nge maw ka kual ni ka ti a. Ka hmu tam em em a nih chu. Zing dar ruk velah tin committee turin kan chhuak a, dar nga leh chanve chho ah Khawlai hian rui hian lo tlu nuai tawh zel mai a maw? Kan sawi zel mang a naupang ho kha mak in ti ngawt ang. Tum khat chu home visit ka nei dawn a, ka chhuk thla zel a, he mite chhungkaw chu vawk an tal a ni maw ka ti a. Mahse vawk an lo tal aw kawng lo, nupa lo in tal an tum a, chemin an lo in sat a nih chu. E, a va pawi em? Tlangval pakhat tleirawl pakhat chu chaw ei kham kha a rui a, tichuanin kan leng chhuak teng a tia, bike in a tlan chhuak a, kan kawng a kha truck bungraw phur kha za tel hi zan khatah in rawn tlan thin a, tam em em mai a, a tan phei chuanin a kawng a sei em em mai ni. Mahse rui chungin lirthei a khalh a han che sual a. A taksa chan ve zawng zawng hi takin a chil per vek a ni. Khawngaihthlak tak zet a nih chu. Bialah ka lut a, Pro Pastor ka nia, ka la zak zum ve bawk sia. Tun ai khan ka la zak zum leh zual a. Ka mit hi vui hmasa ber chu kan bialtu Pastor kha Rev. RC Lalthanzama kha nia, a dam lo va, an zai a, a vui thei si lo a. Ka vui hmasa ber chu Tlangval tleirawl te kawng sira a ruang chhar a ni. A pui khawp mai. Chutiang ang chu ka tawng tam em em mai a, a inah a hmani lawk pawhin a tei kual a tei kual a zu ina an tia, nimahsela a tukah a thenawm tena ka zuk leng chu lo uih em em mai a, thenawmah lo thi reng mai a, zanah ngaihsaktu nei si loin thiin a lo luak a, chhuat zawng zawng chu thiin amah nen khanin khatiang ang te kha ka tawng a. Tin, chhungkaw har buaina avanga hun rei lo te chhunga in inhlum ta te, chutiang chu ka tawng tam em em mai nih chu. Chuvang chuan Zainah hian zu that loh zia te, ruih theih thil tih that loh zia hi ka hre chiang em em mai a, hetiang ang hun ka chang pawh hi sawi awm tak ka ni ve a ni anga te pawh ka inti ni. Le, ruih theih thil kan tih reng reng chuanin maw, ruih theih thil bul tanna hi ho te nia. Ruih theih thil kan tihna bul tan nei ho te nih chu. Ruih theih thil ti thin te an han zir bingna chuan a tam zawk hian zuk leh hmuam an lo ti vek mai a. Naupang te kha inhriat reng atan ka duh chu mei zuk ruk chin hi pui a ni maw? Mei zuk ruk chin hian thil sual dang a kangkai duh tlat a nih chu. Mei an han zur chin a, sahdah an han hmuam chin a, khata thil pakhat ho te a kan ngaih kan tih kan tih tawhna chuan a dang hi kangkai zel mai nih chu. Chu chu mihringah hian palzamna hi a awm a, sakhaw thilah pawh ni se, mihring nun danah pawh ni se, palzamna hian mihringin a sual kan hriatna leh tha lo kan hriatna hi a thlak tial tial a, pawisak lohna in a thlak thin a nih chu. Chuvang chuan mei zuk ruk thin hi a pawi em em mai a ni. Tichuan mi in ruih theih thil a tih chuan a taksa a ti chhia a maw? Sipai sipai tlanbo pakhat ka buaipui a, a nu hi a lo kalh hnan a, ehe i ti leh chuanin tharumin ka enkawl ang che ka tia ka vau ve ringawt mai nih chu, chan chu Pathian thu kha ngaithla thei bawk si lova. Sipai in a lut a, tha deuh maiin a lut a, thlalak te ka en a, mahse amah ka en leh chu cher em em mai ni. Ruihtheih thil hian mihring taksa a ti chhe thin a, maw kawchhung a ti chhia a, hei damdawi kan tih te sikhar ei thin in awm em? Hei sikhar ah te pawh hian a awm vek a nia, sikhar ah phei chuan damdawi ringawt en lo, kuhvara ringawt en lo, youtube ah en mah rawh u, darthlalang te, bottle chhia te hi an her dip a, an telh vek a awm vek a nih chu. Pum a ti chhia a. Taksa a ti chhia a, taksa maw mawng dep deuh deuh, hnar tawk deuh deuh ringawt khan ni lo, lang mang lovah chhungril ah chhiatna a tam em em a, hmeichhia tleirawl te te thlengin damdawi a ruk a ei thin. Pum chhe deuh deuh pawh ka hria a ni. Naupang zelah thla hnih rawng ka bawl a, naupang te te tleirawl te te HIV positive an awm. An hmel a tha ropui sia maw? An khawngaihthlak lutuk a nih chu. Chuvang chuanin kan taksa kan hriselna hi ti chhia a, chumi ina a nghawngpui em em mai chu mihring rilru hi ti chhe tel a nih chu. Ruih theih thil ti thin chu an chapo. Mahse chhungrilah hian mahni induhkhawp lohna an nei lian duh em em thin a ni. Taksa ah hianin hei thluakah hian dopamine an tih hi a awm a, Mihring min ti phurtu nia chu chu kan hlim chang te, kan phur chang ten a rawn chhuak thin a. Chumi dopamine a chu eng emaw kan nunin a kan tawn a, kan thawhrim rah hlawhtlinna avang te, kan thlai thar avang te, eng emaw hlimna avang a rawn chhuak ni lovin ruihhlo hian a rawn ti chhuak ve thin a nih chu. Chu chutianga damdawi dopamine keimahni a a nihna tur ang bakah a chhuah a chhuah a. Tih luihna hmanga ngawlveina hmanga a chhuah hian mihring rilru chu lawlh a, tah chuanin anxiety kan tih te, depression kan tih te nei awl bik. Sangni 21 atanga tun kum thlenga an record chinah, an chhinchhiah chinah mi 322 mahni intihlum Mizoram-ah an awm tawh a ni. Ruihtheih thil ti thin te an ni. A pawi khawp mai. Tichuanin rilru a ti khaw lo va, hei thluakah hian cerebrum an tih hi awm leh a, chumi a chu kan thil hriat reng theihna te kan ngaihtuah theihna te kha nia maw? Zu in nasa te ruihloh ruihtheih thil ti thin te khan enga tinge an haihawt zual bik kan tih chuan kha kha ti chhe thin a nih chu. Chuvang chuan naupang ho chuan tih chim reng reng loh tur a ni. Sim leh theih mah ni se, mihring taksa leh rilrua a hmung hi tihdam a har em em mai a. Number four kan tih ang chi ho phei hi chu kum 10 hnuah pawh an la nghei tak tak lo an ti. Chuvang chuanin a zun a na em em a ni. A pawi leh em em mai chu thlarau nun a nghawng a ni. Bible chang hi ka rawn sawi chhuak vek lo ang, hmun hrang hrangah ruihtheih thil chungchang a sawina a bikin a hun lai milin Bible hun lai chu number four te la awm ve lo va, zu kha ni mai a maw? Pathian ram an chang lo vang te ti hial a ni, kan thlarau nun pawh ti chak lo thin a, min pawt hniam thin a, rawngbawltu tan phei chuanin a tha lo em em mai a, rawngbawllo tu tan pawn Pathian kan hnaihna kawngah min ti chhia a. Tin, natna min thlen bakah kan inlaichinna mihring inlaichinna a ti chhia a, chhungkaw keh chhia a tam a, nupa inthen a tam a, chumi ina a rah chhuah leh chu kan thlah leh te, kan fa leh te rawn chhang lian tur te nun hi a ti chhia a. Chu chuan an hmuh ina an zir te, an hriat ina an zir te khan mihring nun dang a ti chhe thin a, thihna a thlen fo bawk a nih chu. Chuvang chuanin ruihtheih thil hi a tha lo va, thalaite hian kan hlat a tul a ni tih chhin loh kha a him ber a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin naupang ten khatiang kha kan hriat a tulin ka hria, hun ka la rei lo vang a, tawi tein a tlangpuia kan hriat atan engvang nge tih hi ka rilruah lian deuhin a awm a. Uluk taka zir ka chak a, mahse ka sawi fiah zo lo vang tih ka hlau viau na chungin tawi tein kan sawi teh ang. Kan khawtlangah hian engvangin nge ruih theih thil hi awm thin a, engvangin nge ruih hi kan buaipui thin tih hi ka rilruah zawhna lian deuh mai he thupui ka kuta awm takah hianin a awm a. Tah chuan mihring khawsak ho dan chungchanga hi ka phak ang tawk hian society chungchang hi ka zir a, ka ngaihven ta, ka ngaihtuah ta nih chu. Mihring chu khawsa ho turin Pathianin min siam a. Tah chuan mumal nei taka kan khawsak ho theih nan mawhphurhna kan inpe a, chanvo kan inpe a, chhungkuaah pawh chu chu nia, khawtlangah pawh chu chu ni ta ni. Nimahsela, chu society, community. Kan awm dana chu Pathian duh zawnga community leh society a kal loh hianin nge te hi rawn lut vat zel mai nih chu. Bible ah kan en chuan khawtlangah chhiatna leh buaina, corruption kan tih eirukna ringawt ni lovin mihring nunphungah te, moral ah te chhiatna hrang hrang a rawn thlen chuan a bul berah chuan ram hruaitu, khawtlang hruaitute dik loh vang a inṭan tlat zel. Sakhaw hruaitute dik lo vang a inṭan tlat zel a nih chu. Chuvang chuan vawinia hian kan khawtlangah hian kan lo him zawkna turin tute emaw kawng sir an lo duty ringawt zel a hi tawk lo. Hetah kan khawtlangin kaihhruaina atang hian Pathian ngaih a kan thianghlim a tul a ni tih ka sawi duh tlat a ni. Ram hruaitu, khawtlang hruaituten ei tur ringawt an ngaihtuah a, hlep tur ringawt an ngaihtuah hian, A rah kha kan awih lo maithei, kan khawtlang chhung a rawn thleng pha tlat a nih chu. Chu chu Bible atanga kan zir a ni tlat. Eng NGO hruaitu pawh ni ila, VC pawh ni ila, Kohhran hruaitu pawh ni ila, keimahni hma zawnah kan mawhphurhna ah hian kan rinawm loh chuan hlemhletna in keimahni a hmun a chan chuan kan khawtlangah ngei ngei a rawn lut tur chu ruihtheih thil te, mipat hmeichhiatna dik loh te ruk ruk te a ni. Chu chu a mawh hi kan phur a ni tih hi kan hriat zah inah hian ka duh tlat a ni. Genesis bungthumna kan en chuan Evi leh Adama tihsual avangin Pathianin a tira a siam loh hling te, buar te a rawn ṭawh tir a ni. Chuvang chuan kan khawtlangah hling leh buar hetiang thil ṭha lo hi a awm loh nan kan fate ban phaka awm loh nan khawtlang enkawltute, sakhaw enkawltute aṭangin Kan phak ang tawk zelin Pathian ngaih a thianghlimin dik takin ro i rel ang u, hmai lang u tih hi ka sawi duh a ni. A dawt lehah chuan chhungkua ka sawi duh. Chhungkaw chungchang hi pawimawh khawp mai. Ruihtheih thila kan fihlim lohna kan faten zu leh damdawi an tih a heti an tih fo thinna chhanah hian nu leh pa ten maw kan phur a ni tih hi zainah hian ka hriat ka duh tlat a nih chu. Kan fate rawn thang lian te mawh hi kan phurh tir thin a, zu an in a, damdawi an ti an mahni kan dem leh ringawt thin. Nimahsela, nausen an nih laia Pathian biakbuk thianghlima i hlan laia i thutiam kha i la hre reng em tih ka zawt duh cheu ni. In thutiam hre chungin in fate enkawl turin zainah hianin ka ka cho thar duh cheu a. Mizo chhungkua hi kan mak khawp mai, chhungkaw in pawh dan thiam lo kan ni. Pa in fate ngaidat dan a thiam lo. In pawh taka ti tih dan kan thiam lo. Pa ho chuan in lak zahawm kan tum leh lutuk a, a chang phei chuanin kan nupui te hi kan dah zero mah mah thin. Fate lakah pawh chutiang ang hnam chu kan ni. Nimahsela, chhungkua hi kan faten nuam an tihna tura kan siam lo a nih chuan khawlaiah, Ui pawh a vah a vah chuan ek thin a tum thin. Chumi nunah chuan kan fate hi kan dah ni tih kan hriat a tulin ka hria a. Nu leh pa ten kan fate lakah maw kan phur? I nul that leh that loh te, in that leh that loh hi Lalpan a zawt dawn lo che. Rochan ka pek che kha khawnge engtin nge i enkawl tih hi a zawh che ka ring a ni. Chuvang chuan ruihthei thil chungchangah hian nu leh pa kan uluk a tul. Tin hei a tawp berah chuanin zirna hi a pawimawh hlein ka hria. Kan khawtlangah ka rawn awm chinah hianin ka ngaihtuah thin a, hei inah te pawh ka leng kual thin a, naupang ho te pawh hi ka han ngaih zirtirtu te nu leh pa te han zawh zeuh zeuh pawh ka nei a. School an kal a, nimahsela in lamah ngaihsak tak taka naupang thutpui lehkha zirpui nu leh pa hi kan awm mang lo. Hei hi a pawi ka ti hle a ni. Zirna hi a pawimawh a ni, mihring min siamtu ni tih hi kan hriat a tul a. Hriatthiamna te, a dik leh a tha, a dik lo leh a hlauhawm min hrilhtu, mi pangaia min siamtu leh khawvel kalphung zelah hetiang ang thil tha lo hrang hrang lakah pawh min tifingtu a ni. Chutah chuanin ka ngaihtuah thin, ka naupan lai te ka han ngaihtuah let a, hei heng laia naupang kan hmaa awm te ang rual hi kan lo ni ve vek tawh a nih chu. Nimahsela, kan fate an mahni an nih ni an nih te, tuition an kal ri ngawtah te hianin zirna hi duh tawk lo vang u. Zirna ngaihthah ruihhlo a tlan thin reng reng hi a tam zawk hi uluk taka an zira an han zawh chuan zirna naupan lai tanga ngaihsak lo an ni duh bik a ni. Zirna in concentrate lo, rilru kang hlang lutuk te hi a tha lo em em mai a, kan fate zirna hi kan ngaih pawimawh tulin ka hria. Ka zir ve thin lai chuan ka nu leh pa te lehkha thiam lo an nia, zir sang lo an nia. Ka nu hianin English ka thiam loh vangin ka bulah thu a JF Dictionary kenga mi thut chilh thin. Sap tawng thumal ka thiam lo apiang hi lo zawng nghal a, tichuan ka lehkhabu hi a mawi ve ngai lo, a fai ve ngai lo. Ka lehkhabu hian ka chhinchhiah a, ka chhiar leh nih chuanin zawn ngai loin ka hrethiam tur a ni tih hianin ka nu hian mi thutpui thin a ni. Khatiang ang khanin kan fate hi kan enkawl a tulin ka hria, keimah thawnthu ka chanchin atangin kan sawi a nih chu. Nu leh pa ten zirna ngaihhlutna chang in hre lova, ngaihsakna chang in hre loh chuan in fate hian school ah zirna hi va ngaihsan an va ngaihsan viau hi beisei suh u. School atang ringawt hian a thei lo a ni. School ah chuan learning an hriat loh va hriatna ringawt a ni. Thiamna tur chuan inah an zir a ngai thin a ni tih. Thenkhat phei chu lehkha an zir tha peih lo a, ban ka duh an tia an bang ta nu leh pa te a nge peih tawh loh te chuan kan ti liam ringawt te hi a pawi ka ti em em a nih chu. Lehkha zir sang turin, khawi ti zau turin kan fate hi kan puih a tulin ka hria a ni. Tihianin kan khar thei ang. Kohhran mi kalkhawm kan ni a, kan khawtlangah harsatna awm thinna chhan te, buaina awm thinna chhanah te hian he laia tisual thin te ringawt hi kan en a, kan kawk thin a ni. Nimahsela zainah hian kan khawtlangah ruihhlo a rawn awm thinna chhan te, fel lohna awm thinna chhanah te hian nang Pathian mi kha ka cho ve leh duh che ni chu. Jonah anga Pathian thu awih lo te vang hian kan bula mite hian an tuar thin tih hi kan hriat ka duh. Chuvang chuan rawngbawltu kan nia kohhran mi kan nih chuan rinawm takin Pathian rawng pawh hi i bawl ang u. A nih loh chuan a tuar lo tur kan chhungkaw ah rah a rawn chhuak a, khawtlang ah rah a rawn chhuak fo thin a ni. Kan rawngbawlna hmun tur chu biakin ah khawtlang rorelna ah NGO-ah eizawnna khawi hmunah pawh ni rawh se Pathian duhzawng anga rawn kan bawl hi pawimawh hle a ni. Le, ruih theih thil, ruihhlo chi tin reng mai hi mi pakhat tan ringawt a hlauh awm lo va, chhungkua a ti chhia a, kawtlang a ti buai thin a, chumi laka kan fihlim theihna tur chuan khawmawi khawtlang a lo fihlim theihna turin zeinah hianin nu leh pa te, Naupang te kan za vaiin i tang thar leh ang u. Lalpana thu kan sawi hmang min sawm sak rawh se, ka lawm e. Aw, kan chhiar ange. Thupui, Thalaite leh Ruihhlo sawitu Pu Pastor K. Malsawm Thanga, BCM, Khawmawi, Khawmawi Branch yma leh Student Welfare Tangkawpin kumin 2025 zirlai pass te lawmpuina programme-a thupui thalaite leh ruihhlo min sawisak avangin lawm thusawi nan he che President H Zaihlira, Secretary HC Vanlalnuama Lalhriatdika te an ni. Association Khawmawi Branch lawmpuina Mizoram Board of School Education hnuaia HSLC Examination a tha taka i pass hi kan lawmpui che a, i thiamna te khawtlang tana hmang zel turin duhsakna kan hlan a che ti leh Branch President H Zailira leh Branch Secretary Tlangwali C Vanlalnuama hming kan sign a, chuan kan sawi hmeih miah lo tur kan citation Vuna zirlai kan chawimawh duh kan citation te hi i Pu Lalramliana Papuia bialtu mla Lunglei South in min sponsor a ni. Chuan a hlan hmain Student Welfare te kan chiar ve leng e. Hun a hek loh nan ti hian hmun khatah kan hlan mai ang. Khawmawi Student Welfare 2025 Lunglei District lawmpuina Lalpek Sanga, son of Zingnun Sanga, Mizoram Board of School Education hnuaiah HSLC Examination tha taka i pass hi kan lawmpui che a, i thiamna te khawtlang tan hmang zel turin duhsakna kan hlan a che. President HC Vanlalnuama leh Secretary Lalhriatdika, Sponsor by Pu Lalramliana Papuia bialtu mla tih a ni. Tikhan a rualin min laksak mai dawn a ni. Kut lo veng ang. Kut ka pen zel tur aw, uar taka kut ka pen zel tur. Joseph Larinsanga, son of Zothanzava. VCP kha min lo din sak leh sela panga kha min lo hlan sak dawn ni ka lo sawi lo a aw ka chhiar tawh tho a tikhan lo hlan mawlh mawlh mai rawh se aw tikhan HSLC class 10 Betsy V Vanlalnunfeli eh Vanlalruatfeli daughter of V Vanlalnunzaua HSLC Debbie Lalneithangi, Daughter of Pu Lalhmachuana. VCP chuan kan lawm e. Chuan Pastor Pu Zosangzela khawngin min lo din sak ve leh sela, Lalruatsangi. Lalduatsangi Kherov la leng nge ni? An sukul kalna kha citation ah kan ziak lang chuang a, mahse report ah hi chuan a awm tho a, sukul kalna kha nia kan lo sawi lo a, kan lo sawi zel tawh dawn nia. Lalduatsangi kha Chawngfinga Memorial School Zohnuai Lunglei Chawngfianga aw Mizo te hi zir a ngai nih hi umm Milo din sak leh sela panga vel milo sem sak dawn ni Pu Zosangzela khan aw umm panga vel milo sem sak dawn ni Michael Ropek Hlua son of HC Laldinzava Bethesda Higher Secondary School Lunglei Chanmari Chi. Chuan Zoremsa Zoremsangi Daughter of T Thangmawia Green Hills a ni a school kalna khawi khua nge veng an ziak lo a Green Hills Lunglei nge Lawngtlai nge Lalhruailiana son of Doliana RMSA Khawmawi Amah awm lo chuan laksak tu tur chhungte maw ah an lo kal e. Chuan hemi zawh hian eh Upa Ti Thangmawia khan min lo sem sak ve leh sela. Aw Pu Zosangzel chu ka lawm kan lawm e. Upa Thangmawia khan min lo sak ve leh sela. Nancy Vanlalenkawli. Daughter of PC Lalhmangaia, Greenland English School Lunglei Venglai, Home em? Nancy Vanlal Enkawli a nau in lo laksak dawn a ni. Chuan ding nghal mai sela Nehru Vanlalkima, son of PC Lalhmangaia, Greenland English School Venglai Lunglei. Chuan Mercy Lalthamuani daughter of Pu Tuancheua Vengngun High School Lunglei ni tur a ka ngai. HC Laldinsanga son of HC Lalliantluanga Government Region Higher Secondary School, Lawngtlai. VL Malsawm Louis, Daughter of HC Lalnghakliana, Assam Board, Assam laksak tu tur kan awm em aw? Malsawm Louis, Pu Nghakpuia fanu kha a ni. A chhungte maw? Aw. Ani Assam lamah an awm a. Lalsangliana hi 2023 ah khan a pass tawh a, nikum khan kan lo pek mai hlauh mai a. Son of Zingbila, Government Dinthar High School, Aizawl laksak theitu tur kan awm em? Lalsangliana a chhungte kan awm em? Aw, a nau an lo laksak dawn a. Aw, Upati Thangmawi chunga lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Class 12 HS SLC kan sem ve leh nghal ang a. Emmanuel Lalenkawla min sem sak turin YA Branch President Pu S Zailira khawngaihin lo din chhuah sak sela. Emmanuel Lalenkawla son of Lianzualsanga. South Hip Academy Lawngtlai Chanmari. B Van Lalawta Melody sak ve se President kha. B Van Lalawta son of B Lalhmunthanga Pension Higher Pension Higher Secondary School Lunglei. Enge ti dawn? Aw reading zel sela Davis H Lalthangmawi Daughter of H Lallungmuana Western Higher Secondary School Diltlang. Lak lo anu ni tho. Lalruatpuia son of HC Lalhmangaia Sentea Memorial School Aizawl. Sentea. Kan branch president chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Branch Advisor Pu V Vanlalmuanzara khawngin milo din chhun sak rih sela. Biak Thapari, Daughter of HC Lalrunliana, Thenzawl Higher Secondary School, Thenzawl. An chhungte emaw kan awm em aw? Sangti Aw. bo. Awin lo laksak dawn e. Chutna chu thanei em. Josephine Lalhmun Siami daughter of Biak Nunsanga Government Chaltlang Higher Secondary School Aizawl. Bawi Thanemi daughter of Sangchunga Greenland Higher Secondary School Aizawl. Lalchhar Thara, son of Lalrintluanga, Baptist Higher Secondary School, Serkawn, Lunglei. Kan la ding zel sela. Lalrinsanga, son of Lalnawthanga, ZL Government Higher Secondary School, Aizawl. Isaac Lalchansanga, son of AC Rokhama, Lei, Ephraim Higher Secondary School, Aizawl. Kan branch advisor chunga lawmthu kan sawi e. Tunah chuan kan graduate te kan BA te min lawm certificate min sem sak turin thupui sawitu Pastor K Malsawmthanga khawi min lo din chhuah sak ang se la. Jaspi Vanlal Hmingthanpui, Doctor of V Vanlalnunzava. Government J Buana College, Lunglei, BA Pol Science a ni. Neihkim Sanga, son of K Vanlalliana, Public Administration, Government J Buana College, Lunglei, Public Administration a ni chu. MC Laltanliana, son of MC Rohmuaka, Martin Luther Christian University, Shillong laksak tu tur kan awm em? Natuna laksak dawn e. Pastor chunga lawmthu kan sawi e. Ka zawng kha uan kan siam thei. Keimah thiam dawn ni miah lo a nia. Helai li sawm hi zo tlat a. Aw Jerry Zomuanpuia son of HC Lalpiang Lawma. KSW kan advisor Pu PC Lalnghakliana khawngaihin Kan sawm theih nghilh chu. Aw hmelo din sak leh zel sela. Vanlal Cross Nunpui Daughter of Laltlansanga BA Education Government J Buana College Lunglei. Kuberu Kuberu Kan lawm lawm a min sem sak tu te zawng zawng chunga lawm thu kan sawi e. Kumina zirlai mi 24 kan pass a board ah. Boat lo kan vai hian mi za chuang ding kan hria a, a lawmawm kan ti a. Student Welfare aiawh pawn Branch yma aiawh pawn ni se kum thar kum 2026 ah hei ai tam pass a khawtlang hruaitute challenge nei turin ka chah duh chu ni ka lawm e.